Vawikhat chu Scott Pastor tar tawh tak mai hi ngui hmel pu tak mai hian thusawi turin pulpit ah a lawn chho va. A hma lawk khan a thawhpui upa pakhatin hetiang hian a lo ti kher bawk a, Unaupa, i rawngbawlna ah hian i hlawhchham ve hle mai a, engemaw tak dik lohna i nei a ni lo maw? Kum khat pumhlum chhungin mi pakhat chauh a piang thar a, chu lah chu naupang mai a ni lehnghal a, a lo ti tawh a ni. Mahni lo mah a hlawhchham lo intih rilruk ve nak a lai a, chutiang thu a han dawng lehnghal chu a rilru a na em em mai a. Mahse, Pathian rinchhanin thu chu a han sawi ta tho va. Inkhawm banah chuan chu pastor chu biakin chhungah chuan a vei ruk ruk a. Thawk zel tlak tur pawh em maw ka nih le? Chawl tawh zawk mai ila a dik zawk mai lawm maw ni chu aw? tiin a inngaihtuah buai nasa mai a. Chutih lai chuan rawlthar naupang te hian a rawn pan a, Ka pu, a rawn ti a. Ani chuan, Robert, enge ni ta? a lo ti a. Naupang chuan, Lehkha hi zir ve ta vak mai ila thuhriltu, preacher, ka la nih ve theih i ring em? a lo ti a. Putar chuan a han en a, mittui parawl teuh chung chuan, Ka fapa, Lalpan malsawm che rawh se, thuhriltu i la nih ngei ka ring, a lo ti ta a ni. Kum tam fe hnuah chuan Africa ram atangin missionary upa tawh tak mai hi London-ah a lo haw a. Africa rama hnam hlauhawm tak tak zingah a lo va che nasa mai hi a lo ni a. An lalhote hnenah chanchin tha a lo va thlen a, Bible te a lo va lehlin sak a, thinlung tak zetin Lalpa rawng a lo bawl ve a. Chu pa chu Robert Moffat-a Naupang mai leh nghala kha a lo ni reng mai a. Africa ram thimzia leh chanchin tha an mamawhzia te a sawi a. A ngaithlatute zingah chuan Doctor Zirchhuak tlangval pakhat missionary hna thawk tura inpe chu a lo awm ve reng mai a. Kan awmna hmar lamah chuan missionary te luh ngai lohna phaizawl zau pui mai hi a awm a. A mi chengte mei khu zam nguai nguai te pawh Ral khat atangin kan hmu thin a, tih thu Moffat-a'n a han sawi chuan chu tlangval rilru chu a khawih ta em em mai a. Moffat-a hnenah chuan, Africa ramah chuan lo kal ve dawn ta ila, a va ti ta a. David Livingstone-a nun kawng a inher danglam ta daih mai a nih chu. Scott Pastor putar rawngbawlna khan hnu hma a neih thui nasat zia chu tun nge sawi thei? Naupang mai leh nghal piantharna chuan ram hla taka hnam mawl tam tak te zingah rah a va chhuah ta chiam mai a nih chu. Lalpa tana i thawhna, a thuhretua i tan vena chu engti fakovin nge Pathianin a hman ropui dawn i hre phak em ni? Chuvangin englai mahin i rilru ti hnual suh ang che, a hmang tangkai ngei dawn tih ring tlat la, tawngtai zui mawlh mawlh mai rawh aw. He thu hi Gospel puangtu February 1995 atanga lak chhuah a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.